Pathian chibai i buk ang u. Nangni thawkrim leh phurrit phur zawng zawng te u, ka hnenah lo kal ula keiman ka chawlh tir ang che u. Ka nghawng kawl bat ula ka hnenah zir rawh u. Thuhnuai rawlh leh rilruah in ngaitlawm tak ka nih hi. Tichuan in thlarau tan chawlhna in hmu ang. Hmun danga mi Pathian thu lo ngaihthlak chhunzawm leh nghal ila, Galatia bungruk chang 14 lo ngaithla ang. Kei erawh chuan kan Lalpa Isua Krista kraws lo chu ka chhuan loh tur zia mai chu. Chumi zarah chuan khawvel hi ka tan khen beihin a awm ta, kei pawh khawvel tan khen beihin ka awm a ni. Thu kan chhiar te, Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Pathian hnenah tawngtai ang. Aw Lalpa kan Pathian duh tak min hmangaihtu, zaninah hian i kohhran ho te YouTube kal tlanga nangmah biakna hun tha min siam sak leh hi kan lawm em em a, i hnenah lawm thu kan rawn sawi a. Lalpa he hun khirh tak karah hian nang chuan i mite i kalsan lo a, Pathian engkim ti thei Immanuela kan Pathian kan hnen awm renga chu i la ngai reng a ni tih Lalpa kawng engkimah i la ti lang a, heng avang te pawh hian lawmthu kan rawn sawi leh e. Lalpa zan inah hian khawngaih takin he program thlirtu zawng zawng te nangman chen chilh la. Lalpa nangma thlarau thianghlim awmpuina leh kaihhruaina te chutiang ang kan chan chhunzawm zel theih nan te leh thlarau lampang malsawmna te kan dawn zel theihna turin kan program te a bul atanga tawp thleng a, min awmpuia min kaihruai turin i Fapa Lal Isua Krista hmingin kan rawn dil e. Amen. Tunah chuan kan Kohhran ziaktu kan sawm ang a, Kohhran tana hriat tur pawimawh te, puan tur awm te i lo ngaithla ang, i lo sawm ang. Khawvel hripui leng karah dam takin kum thar zan hnihna kan lo thleng leh ta a. Pathian hruaina avangin YouTube kal tlangin rawngbawlna kan hei nei leh thei tur hi a lawmawm hle a ni. Zanin inrinni zan inkhawm programme lo ngaithla ila. Chairman Upa Hmangaihsang Zela, Tantu Pu Laikunga, Upa Bial Riatna, Solo Nula Catherine C Lalrindiki, Thuhriltu Upa Vanromawia a ni ang. Tin, rawngbawltu hlanna naktuk zana neih tur ah hianin Khawvel puma hripui a len avangin a huhova inkhawm a remchan loh avangin YouTube kal tlangin rawngbawlna rawngbawltu hlanna hun hi neih tur a ni a. A hun January ni thum, 2021 Pathianni zan dar riat a ni ang. Hlantu Pastor C Lalremruata Bialtu Pastor a ni ang. Tin, rawngbawltu hlan zan hian rawngbawltu tura ruat rawngbawltu bu, rawngbawltu a bu 2021 a hming lang zawng zawng te chuan YouTube kaltlanga rawngbawltu hlan hi ngaih pawimawh i tum ila. Hei hi Kohhran Official Group ah te Kan en theihna turin a link rawn dah tur a ni dawn a, hei hi rawngbâwl tura ruat ten i lo ngai pawimawh ang u. Tin, kan KTP member ten hun harsa tak karah he social media kaltlanga rawngbâwlna kan neih theihna tur atan hian a tir te atangin min buaipui a, hun leh tha tam tak Insen avangin zaninah hian lawmthu kan han sawi nghal a ni e. Tunah chuan inkhawm tantu Pu Laikunga i lo sawm ang. Pathian Thi Thianghlim i lo ngaithla ang u. Habakkuk a bung thum chang 70 leh 80. Theipui thing par vul dawn lovin, grep hui rah dawn hek suh seng, olive thing pawh rah lovin, lovin ei tur chhuah dawn lo seng, huang ata ran rual ti bovin, ran inah ran awm lo mah seng, ka lawm zel ang Lalpa ah chuan, ka chhandamna Pathian ah chuan ka lawm cheu dawn. Philippi khua mite hnena tirhkoh Paula lehkha thawn bungli chang li atangin lo ngaithla leh ang. Lalpa ah chuan lawm fo rawh u, ka ti leh pek thin ang. Lawm rawh u, in dawh theih zia mi zawng zawng hriat ni rawh se. Lalpa chu hnai e, engah mah mang ang suh u. Engkimah tawngtai leh dilin, lawmthu hril tel zelin, in duhna te chu Pathian hnenah hriat tirin awm zawk rawh se. Tichuan, Pathian thlamuanna rilru reng reng a hriat sen loh khan, in thinlung leh in ngaihtuahna te chu Krista Isua chuan a ven sak ang che u. Tih thleng hi ni se ringa thu kan ngaihthlak te Lalpan kan za tan mal min sawm sak rawh se. Amen. An tawngtai ang. Lalpa kan Pathian min hmangaihtu, nangmahni kohhran ho te hun tha leh hun lawmawm min buatsaih sak zel a kan lawm a lawmtu kan hrilh a che. Zaninah pawh Lalpa kan Pathian social media kal tlanga rawngbawlna hun tha tak mai kohhran ho te tan min buatsaih sak a kan lawm a lawmtu kan hrilh che a. Zane kan thu hriltu tur nangman awmpui la thlarauin chen chilh la ti chak la. Tichuan a en he program lo entu zawng zawng ten Lalpa malsawmna kan chan theihna turin nangman mal min sawm sak ang che. Tin Lalpa kan Pathian kum thar duhawm tak mai nangmah min hruai thleng a. He kum tharah hian kan tum dan leh kan beisei anga thil a kal lo nih pawh lawm taka i rawngbâwl zel thei turin Lawm chunga i rawngbâwl zel thei turin Kohhran hote min chi chak thar zel ang che. Hengte min chhandamtu Lal Isua hmingin kan dil e. Amen. Tunah chuan Pathian fakna hla sa turin Nula Catherine C. Lalrindiki lo sawm ang. thinlung hi kan rawn hlan a che. Pathian fakna hla mawi tak mai kan ngaithla thei a, lawmawm hle a ni. Tunah chuanin kan thuchah sawitu tur Upa Van Romawia kan lo sawm dawn tawh ang a, ani hian kan hun pawh tawp thlengin vawng zui tawh sela a tha nge tunah i lo sawm ang. Pathian thu i ngaithla ang u. Chanchin tha Luka ziak bungkua chang 23. Tin, amah vekin mi zawng zawng hnenah tu pawhin mi zui a duh chuan mahni hrehawm pawisa lovin nitin a kraws puin mi zui rawh se. Nitin a kraws puin mi zui rawh se. Lalpana thu kan chhiar te mal min sawmsak rawh se. Amen. Kan hun tawpah hian kan Chairman in malsawmna sawiah kan inkhawm te min ṭin turin lo in ring ta sela kan han sawi hmasa a ni. Zanina kan Pathian thuchah sawi tur chu Kraws darthlalang atan i hmang ang u tih a ni dawn a ni. Lal Isua Krista tawrhna Kraws hi darthlalang atan he kum 2021 chhungah hian Pathian Kohhran hote hian i hmang ang u tiin kan insawm a ni. Kan Pathian thu chhiar takah khan nitin a Kraws puiin mi zui rawh se a tihah hian ka rilru a lian tak chu nitin chu kan Kraws put tur chu kan darthlalangah hmang ila. Chu darthlalangah chuan chu Kraws chu hmuh tum ila, chu chuan kan nun min hruai sela a van duhawm tehlul em? Pathian Kohhran hote hi chhawng thumin ka rilruah ka ngaihtuah thin a, ka thlirin ka hmu thin a. Mizoram chhung leh pawnah pawh Pathian Kohhran pawl hrang hrangte pawh chung chu ka rilruah a lo awm dan a ni a. A hmasa berah chuan rawngbawltu hming pu zawng zawng te, rawngbawlna chanvo hming nei zawng zawng chutiang chi te. Tin a dawt lehah chuan rawngbawlna chanvo nei miah lo, hming lanna nei miah lo, nimahsela Pathian Kohhran hovah a programme-ah inkhawm a tul chuan inkhawm tlat, hnatlan a tul chuan hnatlang tlat te. Tin, sum leh pai thuah a tul chuan, tha leh zum thuah a tul chuan tlan chhe miah lova a programme a tel thin te chutiang zelin. Tin, a dang lehah chuan Pathian Kohhran ho hming ziahnaah Kohhran inchhiarna hming ziah ngei, nimahsela Kohhran programme leh activity a tel ngai miah lo leh lang ngai miah lo, chungte chu chhawng thumin ka thlirin ka ngaihtuah thin a. Chumi bai bakah kan ram leh kan hnamin zaninat hian kan mamawh enge niang aw tih ka rilruah ka ngaihtuah ka ngaihtuah hian hnam tih tlak a min siamtu thingbul lungbul betrin hnam naupang te leh hnam mawl te hnam tih tlak leh hnam hmasawn zawk vawiin ni ang kan nih theihna tur atana min chawi kangtu Lal Isua Krista Kraws leh a thu hi a ni dawn a ni. Chu bak chu mamawh he ram leh hnam hian a mamawh lo. Pathian Kohhran hote pawh hian Pathian Kohhran program leh a chet velna zawng zawngah hian Lal Isua Krista Kraws lo hi chu chhuan tur leh mamawh dang kan nei reng reng lo. Kan chairman in a rawn chhiar tak ang khan Tirhkoh chuan a chhuan tur chu chu Kraws chu a ni tih a rawn tarlang a. Chu Kraws chu thing kawkalh a ni a. Khawvel duhdan leh Pathian duhdan a inkalh tlatna a ni a. Pathian Kohhran ho hian chu Kraws chu darthlalang atan in en nana kan hman thin loh chuan kan nun a buai thin a, kan nun a chawl hlei thei lova, a ha em em thin a ni. Zaninah hian Chu hnam naupang leh hnam ropui lo tak ni thin, hnam hmasawn kan nih ve theih nan te, khawvelah eng kan chhit chhuah ve theihna tur atana. min chawi kangtu chu Kraws chu he kum 2021 chhungah hian kan theihnghilh a thiang hauh lova, kan nun min hruaitu atan, kan darthlalang atan i hmang ang u tiin kan insawm ngawih ngawih a ni. Darthlalang chi hnih inah hian a awm a, pakhat zawk chu tukverh atana kan hman thin darthlalang a ni a. Chu tukverh atana darthlalang kan en chuan a entu chuan amah a inhmu thei lova, a hmuh chu chu tukverh darthlalang pawn lama thil awm te, a hnung lama thil awm te chu a va hmu thin a ni. A pakhat zawk in enna atana darthlalang kan hman a awm leh a. Chu in enna atana darthlalang hmaah kan din chuan darthlalang hnung lama thil awm kha kan hmu thei miah lova, Enge awm tih kha kan hre thei miah lo. Nimahsela, chu inenna darthlalang hma a ding chuan a nihna dik tak, a pianzia, a hmeltha emaw hmeltha lo emaw a nihna dik tak kha a hmu thin a, a nihna dik tak hmuh tirtu a lo ni inenna darthlalang atana kan hman chu. Kan ram leh kan hnam Pathian Kohhran hovah hian chu darthlalang chi hnih hmang thin chu kan awm a. Tukverh darthlalang en thin te chuan mahni nihna leh mahni awmdan dik tak tunge ka nih tih inhmu thei miah lovin, inhre hauh lovin midang thil tih leh midang nun dan, midang awmdan an thlir a. Chu an thil tih leh an awmdan chu an tehsak a, an tehtling a, an tehtling lo bawk a. Chu an thil tih leh an awmdan hmang chuan mahni inteh an tum bawk a. Midang hmangin an nun a buai em em thin a ni. Pakhat leh zawkah chuan inenna darthlalang atana Lal Isua Krista Kraws thlang tlat, hmang tlat an awm leh bawk a. Chung mite chuan chu Inenna darthlalang atan chuan Pathian Kohhran hovah leh he kan ram leh kan hnamah hian Lal Isua Krista Kraws chu darthlalang atan hmangin inen nan an hmang thin a, chutah chuan an nihna dik tak inhmuh an tum thin a. Darthlalang hnung lama awm an hmu thei lo angin midang nunah, midang thil tih leh midang nunah an hah phah lo va, an buai phah lo va. Nimahsela, a nun chawmtu leh a nun hruaitu atan chu darthlalang chu a en thin avangin chu darthlalang Lal Isua Krista Kraws chuan a nih dan tur leh a awm dan tur kawhhmuhin a hrilhna hmunah chuan a che chhuak a, a kal thin a nih chu. Zanina kan sawi tur pawh chu inenna darthlalangah chu Kraws chu kan hman a van pawimawh em tih chu a ni. Kuminah hian nikum ang bawk khan hri hian min tibuai dawn em tih kan hmalam hunah hian kan hre hauh lo va. Kum 2021 ah hian hri thar pawh chu a lo thleng leh dawn em tih pawh ngaihtuah tham tak a ni a. Chu mai bakah eng ang harsatna nge, eng ang lungchhiat thlak tak nge lo thleng dawn tih hi tuman kan hmalam hun kan hmu phak tak tak lo. Chu zawng zawng a lo thlen hunah pawh chuan eng pawh lo thleng se la, kan himna Lal Isua Krista hi darthlalang atana miin a kan hman phawt chuan chu aia hlu chu khawvelah hian a dang a awm thei chuang lo reng reng. Chutiang tur chuan zaninah hian kan insawm a, kan darthlalang en tur atan chu kraws chu i thlang tlat ang u. Chu darthlalang atana kraws hmang thin te chu Tirhkoh chuan, Lehlam lehlam a nek sawrin kan awm a, kan thaw a ipik si lo. Kum 2021 chhungah hian eng pawh lo thleng sela, min nektu, harsatna min siamtu lo thleng mah sela, kan thaw a ipik si lo tih nun kha kan nei thei dawn a ni. Chumi ni lova midang nuna buai em em thin leh Midang nun hmanga inteh thin buai em em te erawh chu harsatna lo thlengin an chi aia an phihlia an buai nasa em em thin a ni. Chu kraws chu i thlang tlat ang u, kan in enna tur atan. Chu kan en tur kraws darthlalangah chuan thil tam tak kan hmu a, zir tur a awm dawn a. Zanin erawh chuan hun kan neih tam lo vangin kan sawi seng lo. A hmasa berah chuan chu kraws chu kan han en ang a, Pathian hmangaihna, Pathianin misualte min hmangaihna, Pathian khawngaihna, Pathianin misualte min khawngaihna chu kraws-ah chuan kan hmu dawn a ni. Pathian chhandamna, chu Kraws-ah chuan Pathianin misualte min chhandamna kan hmu ang a, chu Kraws chu kan thlir chuan chu chu kan hmu dawn a ni. Rom bung thum chang 23 ah chuan Pathian thuin a lo sawi a, Mi zawng zawngin thil an tisual tawh vek a, Pathian ropuina an chang zo ta lo. A sawi chhunzawm a, Krista Isua tlanna awm avang chuan A khawngaihna in a thlawna thiam chan tirin kan awm ta. A van mawi tehlul em! Pathian thu vekin min hrilh chu Timothea thawnkhat bung li, bung hnih chang li ah, Ani chuan mi zawng zawng chhandam a awmah leh thutak hria a duh a ni tih kan hmu bawk a. Mi zawng zawng thil tisual tawh vek Chhungah chuan nang leh kei hi kan awm reng a. Chu mi zawng zawng thil tisual tawhte chuan Pathian khawngaih, Pathian hmangaih chhandamna hi chang turin Pathian hian a hmangaih tawp chin nei lovin kan chan atan min dahsak leh ta a. Kan thil tihsual zawng zawng chu Pathian hmangaihna leh Pathian khawngaihna avang chuan thaichhiat sak Pathian hian min duh a. John-a bung thum chang 16 ah chuan, Pathianin khawvel a hmangaih em em a, chuti chuan a fapa mal neih chhun a pe a. Amah chu tu pawh a ring apiang an boral lova chatuan a nunna an neih zawk nan. Amah chu tu pawh a tih zingah chuan nang leh kei hi kan lo tel reng a lo ni a. Pathianin khawvel a hmangaih avanga a Fapa Isua Krista a pek hian, chu Lal Isua Krista chu tu pawh a ring apiang te tan a tih avangin nang leh kei hian kan lo ring a, chatuana nunna kan neih phah a lo ni ta a nih hi. Efesi bung hnih chang riat ah chuan rinna avanga khawngaihna a chhandam in ni. Nangmahni thawhchhuah a ni lova, Pathian thil pek a ni. Pathian khawngaihna leh Pathian hmangaihna chu chu Kraws chu darthlalang atana kan hman chuan chu Pathian hmangaihna leh chu Pathian khawngaihna misualte min chhandamna chu chu Kraws kaltlang chuan kan hmu ang a. Tun hunah hian eng ang dinhmunah tak nge kan din mahni lo inzawt ila. Kan nun chu A lo chhe tawh viau a ni thei a, sualin min lo sal bet viau tawh pawh a ni thei a. A hma chak em em thin te kha an lo zawi leh vek tawh a lo ni thei a. Mi tha ber pawh lo ni sela, chu Kraws chu kan han en chuan Pathian hmangaihna tawp chin nei lova Pathian hmangaihna puan chhuahna kan hmu ang a. Chu Pathian hmangaihna, khawngaihna, a khawngaihna avanga a chhandamna chu nang leh kei hian kan han hmu ang a. Kan thil tih vang ni lova Pathian hmangaihna, khawngaihna avang liau liauva kan lo chan ve chu kan hmu dawn a ni. Misual ber tan pawh chu Kraws chu kan en chuan chu Pathian hmangaihna chu chiang takin kan hmu dawn a ni. Chu chu kum sang ni 21 chhungah hian kan darthlalang atan i hmang ang u hmiang. Chu Pathian hmangaihna chu kan hmu ang a, a khawngaihna chang turin min sawm tih kan hria ang a. Chu Kraws kaltlang chuan min chhandam tawh tih leh a ring apiangte thiam a chantir zia chu kan hmu dawn a ni. He kum sang ni 21 chhungah hian chu Kraws chu darthlalang atan i hmang ang u. A dang lehah chuan ngaihdamna kan hmu a ni. Lal Isua Krista khan a thih dawn thleng mai khan a ngaih pawimawh em em chu Kraws-ah khan an kheng bet a. Chu Kraws-a an khen beh lai chuan amah thah tumtu, amah diriama amah thah tum mek tute kha Pathian ngaidam nan chan theihna turin ka Pa an ni hi ngaidam rawh, an thil tih hi an hre lo va ni. A van ropui em. Efesi bungkhat chang sarihah chuan a thisen avangin amah chuan kan tlanna kan nei a ni. A khawngaihna ngah zia ang zela kan bawhchhiatna te ngaidamna chu Unaute u, a hma chiah kan sawi zingah khan Mi zawng zawngin thil an tisual tawh vek a tih zingah khan nang leh kei hi kan tel a. Nimahsela, a khawngaihna ngah zia ang zela kan bawhchhiatna te ngaihdamna chu chu Kraws chuan a rawn tarlang dawn a lo ni a. Kolosa bung khat chang 14 ah chuan amah chuan kan tlanna kan hmu a ni. Kan sualte ngaihdamna chu nang leh kei thil ti sual tawh, nang leh kei thil ti fuh tawh lo, thil ti dik tawh lo, Pathian nena inmihran tawh kha, mi zawng zawngin thil an ti sual tawh vek a tih zinga mite kha. Lal Isua Krista tlanna awm avang chuan nang leh kei hi vawinia hian ngaihdamin kan awm a. Chu kraws chu kan thlir chuan Pathian ngaihdamna changtute kan ni tih kan hmu dawn a nih chu. Kolosa bungkhat chang 20 ah vek chuan lei leh van inremna Lal Isua Krista a nih zia. Lei leh van inmihran tawh, inrem thei tawh lo. Nimahse, Pathian Fapa mal neih chun Lal Isua Krista avanga inrem lo, inrem lehna chu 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 kraws-ah chuan kan hmu dawn a ni. Pathian thu chuan, Batna lehkha thupek a ziak kan chunga awm, min dodal thina chu thai bo tawh si a, chu ngei chu kraws-a kheng betin a la kiang ta. Galatia bung thum chang 13 ah chuan Krista chu kan aia an che dawng lo niin dan an che laka ta min tlan chhuak ta tih kan hmu bawk a. Nang leh keia aiawh hian, khawvel aiawh hian Lal Isua Krista chuan chu kraws ah chuan kan aia lo awh a. Chu kan aiawhtu chuan kan sualna zawng zawng chu min thai bo sak ta a. Ngaihdamna. Kraws-a a tawp thleng a, Pathian ngaihdamna an chan theihna tur atana au lawm lawmtu khan nang leh kei hi chu kraws chu kan en chuan min ngaidam a ni tih kan hmu dawn a ni. Nimahsela hei erawh kan chian tul pakhat a awm a. Pathian ngaihdamna chang tawh chu kraws kal tlanga Pathian ngaihdamna chang tawh te hian he khawvela kan cham chhung hian ngaihdam mamawh kan lo ni a, chutiang bawkin kan ngaihdam mamawh midang an awm thin bawk a. Chung mite chu kan ni a. Matthai bungruk chang 14 leh chang 15 chuan mi an bawhchhiat te in ngaihdam chuan in pa vana mi in a ngaidam ve ang cheu. Nimahsela mi te in ngaihdam si lo chuan in pa in in bawhchhiat te a ngaidam bik lovang tih thu kan hmu a. Nang leh kei Pathian ngaihdamna chang tawhtu te hian he khawvela kan cham chhung hian ngaihdam kan mamawh hun a lo awm a, midangin kan ngaihdam an mamawh hun a lo awm thin bawk a, chung hun a lo thlenah chuan ngaihdamna chu chu min zirtir. Chu darthlalang atana kraws kan hman chuan min hmuhtir a tum chu a ni. Matthai bung 18 chang 35 chuan mitinin thinlung taka in unaute in ngaihdam loh chuan ka pa vana mi pawhin chutiang bawkin in chungah a ti ve ang. Matthai ziakah a vek ngaidam ve duh lo chhiah hlawh teh khin tu te kha kan sawi zau hman lo. Pathian ngaidamna changtu te hian midang ngaidam ve tur dinhmuna kan din hunah midang ngaidam ve thei turin min lo phut a nih chu. Lalpa tawngtaina kan sawi thin chu kan chunga thil ti sualtute kan ngaidam angin nang pawhin kan thil tih sual ngaidam ang che kan an ti bawk a. Pathian ngaidamna chang zel tur hian a tawp thlenga Pathian ngaidamna chang tur hian kan chunga thil ti sualtute kan ngaihdam hi Pathianin a min phut tlat a ni. Chu kraws chu darthlalang atana kum 2021 chhungah hian kan en a, kan thlir phawt chuan Pathian ngaidamna chang tawhtute hian midangte ngaidam ve turin Pathianin min lo phut a ni tih chu kraws kaltlang chuan kan hmu ang a, chu chu kan nun hruaitu a lo ni tawh dawn a ni. Inngaihdam te hi harsa kan ti em em a, kan chungah tute mawnin thil an ti sual a, ngaihdam harsa kan ti em em ringawt mai te hi. He kan ram leh hnam ah pawh hian sorkar hotute ah pawh inngaihdam hleih theih lohna te, Pathian Kohhran hovah te pawh hian kan rawngbawlpui te kan ngaihdam hleih theih miah loh te thil awm thei lo a ni a. Kan chhungte, kan chhung leh khat zingah pawh mahni nupui te, mahni pasal te, mahni fa te, Mahni nu leh pa te, kan thenawm khawveng, kan thenawm a mi te, kan inngaidam hleih theih miah lohna ah hian chu kraws darthlalang chu kan en lo thin vang hi ni anga kan ramah hian kan inngaidam hleih theih loh thin. Nimahsela Pathian ina a koh Pathian ringtute hi chu kraws darthlalang atana kan en chuan ngaihdam theih loh kan neih hi a. a thiang lo a ni. Chu Kraws kaltlang chuan kum 2021 chhungah hian ka ngaihdam mamawh apiang te chu ka ngaihdam Pathian hmingin a tul a ni. Chu darthlalang hmang chuan i in en thin ang u hmiang. A dang lehah chuan thiamthu reng reng a sawi thei lova, a tlawm ral vek a ni. Zawlnei Isaiah bung 53 chang sarihah chuan, Ani chu hnehchhihin a awm a, Lal Isua Krista chanchin a lo sawi lawknaah khan, Nimahsela a inngaitlawm a, a ka pawh a ang lo. Beram no talh tura an hruai ang leh beram a hmul mettu hma ngawi renga awm a ang maiin a ni, a ka a ang lo. Philippi bung hnih chang ritah chuan tin mihring anga lo awmin a inngaitlawm a, thi khawp hial a thu zawmin a lo awm ta a, Kraws a thihna ngei chu Nang leh kei kan damna tur hian Lal Isua Krista hian thiamthu reng reng a sawi thei lo a nih chu mawle. Nang leh kei chhandamna kan chan theihna tur leh chatuan nunna kawngkhar kan tan hawn saka kan awm leh theihna tur hian Lal Isua Krista in a thiamthu a sawi thei lo. Chu mai chu ni lo, a tlawm ral vek a nih chu. Thi khawp hial a thuzawmna. He kan mihring nunah hian khawvela kan cham chung hian ringtuten harsa kan ti em em chu tlawm ral raih hi harsa kan ti em em a. Nimahsela kan en tur darthlalang kan han thlir ve thung erawh chuan Lal Isua Krista chu a tlawm ral raih a, a thiam thu reng rengin nang leh keimah kan dam theihna tur hian a sawi thei lo a ni. Chu darthlalang atana kan hman chuan chu chu kan hmu ang a, chu chuan min kawhhmuh leh min zirtir tum a nei ni tih kan hre chhuak dawn a ni. Thiamthu sawi chak hian kan phe kan phe thin a, khawvelah hian thiamthu ka thiam zawk a ni tih lan hi kan chak em em a ni fo mai a. Pathian Kohhran hova a ni emaw, he kan ram leh kan hnamah hian thiamthu sawi chak ka thiam zawk a ni tih hi tarlan hi kan chak em em ringawt mai a ni. Chu thiam zawk nih kan tum nasat leh lutuk avang chuan inrem lohna a hring a, inpumkhat theih lohna a hring a, chu chu kan buai phah chiah na thin a ni. Mimal chhungkua thenawm khawveng kan khawtlangah a ni emaw, Pathian Kohhran hovah pawh ni sela, he kan ram leh kan hnamah hian chu thiamthu sawi thei lo nun chu han hmang ta ila, tlawmna nun ah chuan Pathian hruaina in han lut ta ila, inpum khat khat lohna tur hi kan nei lo reng reng. Kan inpum khat hleih theih lohna leh kan rawngbâwl hona ah hian thawh hona tha kan neih theih hlawl lohna chhan chu kan thiamthu hi sawi kan châk thin a, thiam zawk nih kan châk thin a, kan tlawm thei lo chu chu a ni fo thin. Pathian thu vek chuan Matthai bung 23 chang 12 Tu pawh inngai hlua piang an tlawm ang a, tu pawh inngai tlawm chu chawimawiin an awm ang a ti lo. Tu pawh a tih chuan sawi bik a nei lo a di phawt mai a. Nang leh kei he thu lo ngaithlatute hian kan inngaihhlut a, kan chapo chuan chu chuan tlawmna ah min hruai lut dawn a. Chu Kraws, Pathian tlawm ral raihna, Lal Isua Krista tlawm ral raihna kan han thlir erawh chuan, chutah chuan tlawm ve turin min kawhhmuh, min zirtir a chu chan kan tum ang a. Chumi hmang chuan inngaitlawm chu chawimawiin an awm ang a tih, Pathianin a chawimawi a tum kha he mihring hi a lo tlawm, a lo tul thin a ni. Chumi chhungah chuan Amen nun Lal Isua Krista khan a pe thlap a, a tawp thlengin thu a awih tluan chhuak zak a ni. Amen tih chu i thuang zel in lo ni rawh se tih te. Engpawh ni sela, Lal Isua'n a tawrh tur kraws kha a thlir a, chutah chuan a thi dawn a ni, an kheng bet dawn a ni tih kha a hmu chiang em em a. Gethsemane huanah khan a lungngai vawr tawp chuan, Ka pa he no hian mi pe lul rawh sela. Nimahsela keima thu ni lovin nangma thu thu ni zawk rawh se. Kan hmachhawn thil te, kan chhungkuaina kan hmachhawn thin te, kan mimal nunina kan hmachhawn thin te, kan ram leh kan hnam hian kan hmachhawn thin te, khawtlangina kan hmachhawn thin te hi hun harsa tak a lo ni fo thin a, chung hun chu kan tawk fo thin a ni reng bawk a. Chung hunah chuan Enge pawimawh? Chu darthlalang atana kan hman phawt chuan Amen nun pe theitu kha Lal Isua Krista a ni a. Chutah chuan Amen nun pe ve thei turin i thu ang zel lo ni rawh se. Nangmah thu thu ni zawk rawh se. Kan chhungkua hian he hun harsa tak hi kan tawk mek a ni. Lungngai takin kan lo awm a ni thei. Nimahsela Pathiana innghat chhungkuaah chuan chu chu darthlalang, cross, chu darthlalangah hmangin chutah chuan Lal Isua'n Amen nun a pe a. Chutah chuan nang leh keiin zir tur kan neih chu Lalpa i thu ang zel lo ni rawh se tih a ni dawn a ni. Mari khan, Lal Isua hringtu Mari khan van tirhkoh kha Lal Isua pian hmaa a lo inlar khan, Ngaiteh Lalpa bawinu ka ni, i thu ang zelin ka chungah thleng rawh se. Pathian thu ang zela thlen phalna chu chu Lal Isua zuitu, Lal Isua ringtute chuan kan mamawh leh kan chan tur, kan chanvo tur chu a ni tih Chu Kraws kaltlang chuan kan hmu thin dawn a lo ni. A tawp berah chuan thlei bikna reng reng a awm ve lo. Mi zawng zawng a huap vek chu Kraws chuan. Chu Kraws darthlalang atana i hmang ang u tia kan insawm hian chu Kraws chuan mi thlei bik a nei lova, mi duhsak bik a nei lova. Mi hausa leh mi rethei a thliar hrang ve lo va, tu pawh a ring apiang te tan tih a ni a. Tirhkoh chuan, Chanchin tha chu ka zahpui si lo va, tu pawh a ring apiang te tan chhandamna tura Pathian thil tih theihna a ni si a, a lo ti a. Eng hnam pawh lo ni sela, mi ngo an ni emaw, mi hang an ni emaw, vun eng an ni emaw, Tu pawh a tih an ni a, tu pawh a tih chuan a huap zo, mi zawng zawng huap sawina a ni. Tirhkoh Petera chuan Tirhkohte thiltih bung sawm chang 34 ah chuan Pathianin mi duhsak bik a nei lo tih dik takin ka hria a lo ti a. Rom bung nih chang 11 ah chuan Tirhkoh Paula'n an sawi chhunzawm bawk a, Pathianin mi duhsak bik a nei si lo va, Thufingte bung 28 chang 21 ah mi thlei bik neih hi a tha lova. Jakoba lehkha thawn bung hnih chang khatah chuan mi thlei bik nei suh u tih te. He kan ram leh kan hnam ah hian thil chiang tak pakhat a lang thin chu mi thlei bik kan nei nasa lutuk a, mi duhsak bik kan nei nasa lutuk a, mi an hausak vanga chung en deuh kan nei a. Mi an retheih leh an hniam deuh vanga hnuai en deuh kan nei bawk a. Kan khawtlang inrelbawlnaah pawh chu chu ngun takin thlir ila. Pathian Kohhran ho chet velnaah pawh hian chu chu ngun taka kan ngaihtuah tel a tul reng a ni. Kan chhungkuaah pawh ni rawh se, nu leh pa ten kan fateah duhsak bik, thlei bik kan nei. Tin, hnathawktu, hna kan hnathawhna hmun zawng zawngah pawh hian mi thlei bik neih hi a van awl tehlul em? He kan ram leh kan hnam hian kan mamawh em em, Pathian Kohhran hovin a kan mamawh em em chu mi thlei bik neih hi a rem lova, Lal Isua Krista hnung zui tur chuan mi thlei bik kan neih nasat lutuk chuan Pathian Thlarau Thianghlim hi zalen thei lo reng reng. Mi hausa leh mi rethei inkar kak a zau lutuk chuan he kan ram hi a nuam lo tulh tulh ang. Kan kohhran pawh a nuam lo tulh tulh ang. Kan khawtlang pawh a nuam lo tulh tulh ang. Chu chu ni ringawt. Chu darthlalang atana kan en tur chuan min kawhhmuh tum chu Pathianin mi duhsak bik a nei si lova tih hi a ni. Matha Chanchin Tha Luka ziak bungruk chang 27 atanga 36 chhungah chuan inhmangaitute chauh inhmangaih hian lawm eng nge in hlawh ang? Misualte pawhin anmahni hmangaitute chu an hmangaih ve thin. In chunga tha te chungah chauh in that chuan lawm enge in hlawh ang? Misual te pawhin chutiang chuan an ti ve thin. Inthliar bik, inthlei bik hi Pathian thu hian rem a ti mawlh lo. A dik chu a dik a duh a, a dik lo chu a dik lo a ni mai bawk a. Eng pawh ni rawh se, he kan ram leh kan hnamah sorkar thilah te pawh ni rawh se, kan inthliar nasat lutuk leh ram leh hnam tana tha tur ni lem lova kan inthliar nasa lutuk a nih chuan he kan ram leh kan hnam hian a tuar zel dawn chu a ni phawt mai. Kum 2021 chhungah hian he kan ram leh kan hnam Pathian Kohhran hovah leh kan chhungkua kan khawtlangin relbawlnaah kan mamawh chu darthlalang atan Lal Isua Krista Kraws hi hmang ila, chu chuan mi thei bik a rem lo a ni tih min kawhhmuh a tum a. Chu Kraws darthlalang atana kan hman phawt chuan Pathian ina nung tura min duh dan ang chu kan zui thei dawn a ni a. Pathian hmangaihna te, Pathian khawngaihna te, Pathian ngaihdamna te, tlawm ral vekna te, thiamthu sawi ve thei lo Lal Isua Krista kha kan an en ang a. Amen nun a pek theihna te, thlei bik reng reng a neih loh te kha kan an hmu thei dawn a ni. Kum 2021 ah hian eng pawh lo thleng sela, chu Kraws chu kan darthlalang atan, nitina kan darthlalang atan, mahni kan in enfiahna tur leh chu Kraws chuan khawiah nge hruai min tum, chu chu hmuh tumin i zir ang u tiin Lalpan a thu kan sawi te mal min sawm sak rawh se. Amen. Kan Chairman malsawmna sawi turin sawm zui dawn nia. Tunah hian kan Lalpa Isua Krista khawngaihna te, Pathian kan Pa vana mi hmangaihna leh Thlarau Thianghlim awmpuina leh kaihhruaina duhawm tak chu Kohhran hote hnenah tun atanga kumkhua in lawm zel rawh se. Amen.